Awle, kan channel lo thlir a min lo ngaihthlak sak thin tute in zavaiin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Pa nei lo lian bik i fapa bung sawmnga leh pakuana ziaktu Sangtea Renthlei. Dokhara chuan Lalluhka tlangsang atang chuan thu han sawiin, Heng kan khual pahnihte hi a nihna tak zawkah chuan tlangsir khawmi leh sa ni lovin pangpui khawmi leh sa te zawk an ni a. Tin, Lutvunga zawk phei hi chu han en reng reng pawhin Khawkhat tlangval zingah pawh a eng emaw tak chu a ni tih a hriat reng mai a. Chiangkuang zawngin ka hre bik hauh lo na a, Pangpui pasal tha te zinga mi a nih ngei ka ring. Khatia Seleuh khua kan chuan kai lai khan a buaina bulpui ber leh a kaikuang ber chu Pangpui pasal tha Thangkuaia kha a ni a. Amah leh Pangpui tlangval pakhatin nunna an chan nghe nghe a ni. Chuvang chuan keini khua Thenkawn khaw laka phuba lak hi an chakin an duh ber pawh a ni tih hetianga hun rei tak chhung lem changa an rawn khawsak dan atang hian a chiang reng mai. Thenkawn tlangval zinga pasal tha huaisen ber ber leh a thei ber ber te ni lo mah ila. Kawng eng emaw ah chuan Thenkawn tlangval te kaihza vengtu kan nih ve thin avangin Keini thian thum hi min then darh a, kan karah hem thlak a. Thenkawn valte in lungrual lova min siam theih chuan chu chu an tan chet awlsamna a ni dawn a ni tih hriain kan khaw chhungah ngei Lutvunga leh Thuamliana te hmangin kua an rawn hreuh zui ta chat a ni. An tum tihlawhtling turin hun remchang an hmuh ve leh Zabuka nena kan inkarah khatiang khan chet an thawh zui ta chiah mai reng a. Buka, Zanin hian i lo tel ve nge tel ve lo ka hre lo va, i hmel erawh ka hmu hauh lo mai. Mahse ka tawng hre phaka i lo awm a nih chuan hei hi chiang takin ka hrilh duh a che. Khatiang thil a thlen tir atang khan ngaihtuahna te han vak kual ve viau mahse rinhlelhna che ka nei hauh lo va. Hetiang thil hi ka chungah i ti duh dawn lo tih pawh ka hria e. Mahse khang thil phena biru te kha tute nge an nih hre turin kan inkar chhe ta leh kei ngei pawh khua atanga hnawh chhuah thleng tuar zui ta anga lan kha a tul avangin khatiang thil kha tiin khang tawngkam kha i chungah ka hmang ta a nih kha. Khang thil zawng zawng kha Hrangdai leh kan Lalpa pawh hian min hriatpui thlap nghe nghe a nia. Thenkawn khua kan lo chuan kai tir ata min tuam hlawm a. Bel tur nei lo, ei tur pawh nei lo, nufa vak vai mai mai leh nghal. Min lo khawngaihna leh kan nuna kan dam chhuahna tur atana ei tur min pek avang chauh ni lovin, dam chhung atana ka thian tia ka chhal ngam tur leh ka rin ngam tur i ni tih hi lo hre nawn leh la ka duh a ni. A han tih dap dap lai chuan mipui hnung lamah Zabuka chuan a mit a lo nuai chat chat mai a. I mittui a tla elaw tiin zawttu awm se chuan a pawr leh viau pek ang. Tui rawn ti huhtu awm hauh si lovin a mit chu a huh miau a. Thil dang mawhpuh tur a vang viau ang le. Pa tuar zuau emaw, pa rilru duap leh tap belh chu a ni hauh lo va. Mahse tuna an thil tawn mek leh thil inlum leh vel dan chuan a lai no a zen thleng tlat a. A zen thleng satliah pawh a ni lo. A kheuhin a kheuh neuh neuh mai si a. Chu chuan a mit lamah a rawn hnam tir ta tlat a ni. Chutah Dokhara chuan han sawi chhunzawm lehin, Kan thu hmawr bawkna atan chuan he mite pahnih Lutvunga leh Thuamliana hi heng thil zawng zawng thlen tirtu Zabuk a puan ru a, ka nupui laka khatiang thil thlen tirtu Zabuk a rinhlelh leh tinzawn a nih theihna atana puan hnutchhiahtu pawh anmahni ngei hi an ni e. Vawiin lam khan Thangkama ramriak tur anga insawiin feh kawng tum an rawn zawh a. Chu chu Hrangdaia nen hian um zuiin Thuamliana nena an thu inchah lai kan hriat tak hnuah phei chuan kan tan hun remchang a inhawng ngei dawn a ni tih hriain kan um zui ta zel a. An khua Pangpui khawmi leh sa te puna. Khawchhung boruak a chi ri lai tak a rawn thawk chhuak tura an khaw mi leh sa te pun tumtu Thuamliana chu ka um zui ta a. Chutih lai chuan Hrangdaia'n lut vungah a lo thli thlai ve reng bawk a. Tichuan Thuamliana chu ka um phak hnuah hetiang hian ka rawn hruai kir leh a. Lut vunga pawh hnungkhirh chungin kan rawn hruai haw ta a nih hi, a han ti chu. Thenkawn tlangval te chu an ri zui nghal huk a. Lut vunga te pahnih chu an chil zui duh mai dawn emaw tih turin an rawn hual hnai zui tuau tuau mai a. Mahse Lalsaibura chuan, Thenkawn val te u, lo inbeng dai rih teh u. He mite pahnih ka atang ngei hian thu chiang hriat ve ka duh e. Ring leng lawnga a rawn tih takah chuan Thenkawn tlangval te pawh chu an ding zui ve leh mai bawk a. Lalsaibura chuan, Khawiah nge buka chu? Lalmual i lo chuang kai ve a nih chuan lo pen chhuak teh khai. Nangin heng ho hi zawhna han zawt teh le. An inpuang duh dawn emaw i lo en teh ang. An inpuang duh lo va nih chuan i duh ang angin i dawp dawn nia, a han ti zui lo va. Chu veleh Zabuka chu mipui hnung lam atang chuan rawn chhuak phei nghal tharin tunah chuan lungchhe hmel a pu tawh lo. A phur hmel leh sur sur viau tawh mai. Lutvunga leh Thuamliana chu rawn pan hnaiin Kalpah chuan Lalmual Zawla phelsep ban chen vel chu rawn chhar pheiin a engamah hmain Lutvung leh Thuamliana chu a han hlap zui nghal thuai thuai a. A dim lem lo bawk a. Phelsep hnu hma chu Lutvunga leh Thuamliana taksa ah chuan a lang sen nghal tuam tuam mai. Chumi hnu chuan Zabuka chuan chang fak mai hian, In sawi dawn em? A han ti bul nghut a. Lutvunga te pahnih chu an la ngawi zui ngal mai si a. Zabuka chuan, Umm, in sawi dawn lo va nih kha. In sawi hma chu ka han vaw phawt ang che u. Duk chur khawpin ka vua cheu ang a. Chutah pawh in la sawi duh lo va nih cheu chuan a hlehin ka hlep ral vek ang che u. In ke hmawr atanga in mal tihrawl thleng ka hleh thlak chuan in sawi em em ang tih pahin Lutvunga te pahnih chu a han hlap zui leh tak tak mai a le. An ṭe dun ṭhawt ṭhawt mai a. Eng emaw chen Zabuka'n a han vuak hnu chuan Hrangdaia chuan, Buka, ka lo pui ang che. Kha, Ka chempui hi hmang teh. An kut zung tang kha han tan deuh nual la, an tawng duh mai lo maw? tih pahin chempui a rawn theh thla zui nghal zat a. Zabuka chuan a rang tak a lo chhar nghal thuaiin Thuamliana zawk chu Lalkaiṭen lamah chuan a hnuk phei zui dawr dawr a. Chutah, Thuamliana kut phuarna chu a phelh sak zui ta a. Chutih lai chuan Hrangdaia pawh chuan rawn pan hnai ve nghalin Thuamliana kut chu kaiṭen atana an hman theiril, chem hmanga thel phek leh chumi hnua rahbi tuk leh tak ni awm tak, thing chang tha fek fawk chhanah chuan Thuamliana kut phah chu an nem bet ta thlap mai a. Chutah Zabuka chuan, Thuamlian, i sawi dawn em? Mi vakvai leh belh tur pawh nei lo nia insawiin kan khua in lo chuang kai a. Keinin theihtawpin kan lo chhawm dawl cheu a. Hetiang hian maw inchunga kan thatna kha min rulh a? Han sawi lo vaih teh. I kut zung tang atang hian ka tan ang a, hrangkhat tiat lek lekin ka sat thla chho zel ang. I dar thleng hmawka ka tan chhoh chuan a na ve fe ang tih hre rawh. Chutiang thil chu tawri inhuam a nih loh chuan tha takin sawi mai la i tan a tha zawk ang, a han tih khum leh ngat a. Mahse Thuamliana chu a luhlul ve hrim hrim nge? Zabuka mizia leh a rilru suk thlek hi a lo la hre chiang ve lo zawk ni. Ngawi a chuh zui ve leh ta tlat tho mai a. Chutah zawng Zabuka chuan Hawi tih pahin Thuamliana kut phah bawr A kut zung te leh zung u hlawi thawt chuan a han sat zui nghat mai a le. Thuamliana na ti ṭe nasa lutuk chu khawngaihthlak zawk tak a ni. Mahse Zabuka chuan khawngaihna chhe te mah a nei lo. Chutia Thuamliana a han ṭe ruai ruai mai chu bengchheng a ti deuh ni tur a ni. Hrangdai, khawi maw i ipte pui kha han la teh. A au bengchheng e mai. A ka hi kan hnawh sak ang e, tih pahin Hrangdaia iptepui chu a han ban zui nghal a. Hrangdaia pawh chuan tha tak a lo pe ve maiin Zabuka chuan Thuamliana ka ah chuan iptepui kil zum lai chu a han hnawh lut nghal hmiah. A ka a leng tawk a nawr luh sak hnu chuan Thuamliana hmai chu a sen ṭawn ṭawn a. Engtik a suk nge tih pawh hriat tawh loh. Iptepui bal khak ve tak ka chhunga han hnawh luh hawng hawng mai chu a tui tak vak lo ve bawk a. A luak lam lam te pawh a ti chhuak a nia nge. A hrawk chu a phiar tawng tawng a. Mahse a ka lamah hnawh phui tlat a nih tawh si avangin a luak chhuak thei lo chu a sen tawn tawn tawh mai a ni. Zabuka chuan, I tawng duh tawh dawn a nih chuan i lu kha i bu nghat dawn nia aw. A nih loh chuan i ban hi ka tan chho hmiah hmiah mai dawn a nia, tih pahin Chempui chu a han vai thla leh zawk a. Mahse chumi tum erawh chuan Thuamliana kut phah bawr chu sat fuh lo tawk chiahin Kaiṭen thingah chuan a han sat bur chat a. Thuamliana tan chuan hlauhawm ther ther tak hi a ni ringawt tawh mai. Zabuka chuan a kut chu a tan zel ngam dawn a ni tih a hre chiang tawh a. A tan ngawih reng chu a him dawn lo tih pawh a hre chiang ve ta viau ni tur a ni. A lu chu a bu zui ta mawlh mawlh mai a. Chu veleh Hrangdaia zawk chuan, Buka hei, a tawng duh tawh dawn a ni awm malh malh hi maw? Han zawt nawn leh chhin teh, a han tih chuan Zabuka chuan Thuamliana ka hnawhna chu a han pawh chhuah sak a. Chutah, Khaile, sawi rawh le, nel awm loh zet chuan a han ti leh a. Thuamliana chuan, In pasal tha sawi kha thu dik tak vek a ni e. Keini hi Pangpui khaw mi leh sa kan ni a. Kan Lalpa in min tir angin Thenkawn khaw chhung lama kawhreva khaw chhung chawk buai tura rawn thawk chhuak kan ni. Tin, mi nu zen chungchangah pawh khan in pasal tha sawi kha thu dik tak a ni bawk. Kan zinga tel ve ang maiin engkim a hre dik vek a ni. Zabu ka puan zar kha kan ru a. Dokhara nupui kha va khawih tak tak emaw? Mipat hmeichhiatna lam hawia chet tum lah kan ni hek lo. Puan va hnutchhiah mai kha kan tum chu a ni. Kan tum ang ngeiin puan pawh kan va hnutchhiah ta reng a. Kan duh leh kan tum ang taka thil a kal tluang nia kan hriat laiin in pasal tha te fin kan khalh lo a ni e, a han ti zuah zuah chu. Zabuka chuan thinrim mitmeng dur khap mai a lo enin Thuamliana thusawi zawm leh turin a ka a an lai tak chuan Engkim a chiang e, i chhe ziah zu e mai. Ka hmingin tihchhiat manah thih i phu e tih pahin Thuamliana nghawngah chuan dim hauh lo hian a han vai zui pawp mai a. Thuamliana lu chu a taksa atang chuan tla hrang chiang nalh nalh tak hi a ni. Han sawi zawm zel tur pawh Thuamliana khan a la nei niin a lang na a. A dawptu Zabuka berin tawk a ti miau mai si a. A ka atanga hriat belh zui tur engmah a awm ta lo va ni. Thuamliana lu a tan sak hnu chuan Zabuka chu a inher vut a. Lut vunga lam chu hawi nghalin, Nang pawh kha, i lu ka tan dawn khawp, a han ti ram zui leh hmak a. Mahse lut vunga chuan lo nuih let sukin, Phuar beh a ka awm lai chuan i tan thei pawh a ni mahna le. Mahse mipa leh mipa, ngam leh ngam te chu Chempui hum ve ve in in hmachhawn ila, tu zawkin nge an khingpui te nghawng tan kan hre mai ang chu, a lo tih khum ve salh mai thung a. Zabuka chuan, Kei Zabuka hian ka hmachhawn ngam loh che i ring a maw? Tin ther tiat pawhin ka hlau nek lova che. Khawnge, keimah ngei hian i kut phuarna chu ka han phelh ange, tih pahin lut vunga kut phuarna chu a han zai chat zui thawt thawt a. Hetih lai hian Dokhara chu Lalmualah chuan rawn pen thla ve mekin tlangval thenkhat chuan Lalmual kovah chuan mei an lo chhem kai mek bawk a. Lalmual chu zan lam mah ni se a eng tha pap pap khawp mai. Dokhara chuan Zabuka chu rawn pan hnaiin, Buka, i hming an tihchhiat man. Hei pakhat lu i tan sak tawh a. Pakhat zawk hi chu keima'n ka lo hmachhawn ve ang e. Ka nupui thlavang hauhna leh kan thian ho kar an rawn tlak zeh ngam manah keimah ngeiin ka han hmachhawn ve ang chu a rawn tih takah chuan Zabuka pawh chu awlsam te chuan a tawlhsawn zui ve mai bawk a. Dokhara chuan a chempui chu phawrh zui nghalin Lutvunga pawh a iptepui tumahin an chhuhsak lem lo bawk a. A iptepuiah chuan chempui a lak ve ran a. A kut hnung khirhna an phelh hnu chuan a chempui chu a phawrh zui ve ta a. Dokhara chuan, Thenkawn khua leh kan thian ho pawi i khawih bakah ka nupui i ti hming che bawk a, ka dim dawn hauh lo che a nia. Kha, lo inring rawh aw, han ti zui leh nghatin Lutvunga a inring ta maw tihah chuan chak zet mai hian hma lamah a dawk phei nghal puat a. Lutvunga pawh lo inring ve sa reng tho a nia. Chutia dokhar a rawn dawk chhuak zawkin chempui a rawn vai chu a chem hmang chuan a lo dang ve nghal zat a. Mahse Dokhara chuan rang zet zet a sat zui nghal mawlh mawlhin Dokhara kut thlak chu a nain a rang tha zek zawk si a. Lutvunga chu lo inveng ve hram hram mahse Dokhara chu a ngam lo lam hlek a ni tih erawh a lang reng mai thung. Dokhara chuan hmun dangah sat hauh lovin Lutvunga chhip zawnah ngat chuan a sat nawn chawrh chawrh mai a. Chutia vawi sawm dawn lai mai chhum lo chat lova a han vai nawn mawlh mawlh hnu chuan Lutvunga chuan a chem chu a hum nghet zo ta mang lova. Dokhara lah chuan chawlhsan tum mai hek lo le. Lutvunga chu bawh zuiin a sat zui chawrh chawrh a. Chem leh chem inkhak ri vawr vawr thawm chu Leia chem tla thum dap thawm chuan rawn chhun zawmin Lutvunga chuan a chem chu hum nghet zo tawh lovin a lo thlah fel der tawh mai a lo ni. Chutah Dokhara chuan Lutvunga chu han tawlh let chhanin, I chem kha chhar thuai teh khai. Tun tum bak kha chu hun remchang ka pe tawh dawn hauh lo che a nia, a han ti zawi sap a. Lutvunga pawh chuan a kaw tawp tak meuhah a tang a ni tih a inhre chiang a. Khawkhat pasal tha ve riang ruang, hlau avanga tlan chhiat ngawt emaw, tlawmthu au chhuahpui ngawt emaw zawng a tum bik hauh lo. A chem thlauh chu han chhar lehin a rawn ding chhuak ve leh a. Dokhara chu Thahruiah leh Tuanranah a phak lo hul hual a ni tih inhriain chet dan danga ngaihtuah ngai tih chu a hre ran mai a. Tichuan a ke chheh chu a siam rem sauh sauh a. Dokhara a rawn inrawlh tak avanga a hmachhawn leh tak lo, Zabuka lam chu a hnaih phei deuh hrut a. Zabuka lah chuan chutia lut vunga a rawn tawlh hnai chu eng he hu ah a lo ngai lem lo nge ni, a lo ngaihven teh chiam lem lo. Chutah le, lut vunga chu a rawn tawlh hnai leh dawr a. Zabuka chu Dokhara lama han nawr tawlh dawr mai a han tum a. Mahse chutia Zabuka a han hnaih leh chiah chu Zabuka chuan a lo hmu hman tawh si a. A chempui chu na zet mai a lo vai chhuakin amah rawn nam sawn a, Dokhara chhaih buaina atana hman tumtu Lutvunga kut phah bawr chu a ri fawk a, a kut veilam kut zungtang chu a ṭil ṭhawt mai. Hnuai lamah kut zungtang pahnih pathum lai chu a tla zui nawlh nawlh mai a ni. Dokhara chuan, Awhawhaw, a fing kherek zawng leh a buaithlak zawnga chet pawh chu in thiam mang e ka ti. Khawnge, dam tlak pawh i nih nek loh hi a, tih pahin Lutvunga chu a pan hnai zui hrawk a. A chempui chu han vai thlawk phei zawkin kut zungtang leh lam nei lova bul mat tawh Lutvunga chuan a theih ang angin a chempui chu a lo vai ve tak na a. A dam that lai pawha engtia tih thu loh. Hliam a han tawrh hnuah phei chuan Dokhara chu khan lo mai mai tak hi a ni. Dokhara chem rawn thlawk chhuak zawk chuan a chem humna kut ding lam ban puamah tak mai chuan a rawn chhawk hmawk mai a. A kut tawn tawn chu hman tlak tawh hek loh le. Lutvunga chu a ban lehlam lehlam atanga thisen dir tluah tluah chung chuan a ding mar zut a. A mitmenga hlauhna leh thlaphanna lo lang chu khawngaihthlak zawk tak hi a ni. Dokhara chuan, Kha kha ka nupui hming hliau zawnga i chet man a nih kha. A dawt leh hi chu Thenkawn sahuai tia an chhal thin. Thenkawn valte karah a hem thlak zawnga chet inlak man, tiin a ban vei lam chu a ban puamah bawk chuan a han chhawk sak leh hmawk mai a. Lut vunga chu a au ṭe ruai ruai tawh mai. Chutah Dokhara chuan a hnuhnung ber atan Thenkawn mipuite leh Thenkawn khawtlang tibuai zawnga chet inlak man chu i lu hmang hian rul ang che tih pahin lut vunga nghawng chu a han chhawk sak zui hmawk mai a. Thenkawn mipui lo pungkhawm te chu an au ring kher a mai. Dokharan lut vunga lu a tan fel sak hnu chuan Lalsai Hranga chu rawn ding chhuak zui lehin Thenkawn mipuite u, Thil awm dan chu kan hriat tlan tak ang kha a ni a. A hun lai khan engmah han sawi chi a nih loh avangin thupuan hnuai leh thuruk eng emaw a awm lo thei lo va. Thenkawn mipuite in lo thla barin in rilru pawh a nuam lo hman hle ang tih ka ring a. Chumi chungchangah chuan hriatthiamna te pawh kan mamawh viau awm e. Engpawh ni se kan pasal tha te zarah chhung lam atanga kua hreva Thenkawn khawchhiatna thlen tumtute kan hnuk chhuak nawlh thei a, a lawmawm hle mai. Eng anga chhiatna nasa nge kan khawtlang tan an thlen theih tih chu kan hrethiam tlangin ka ring a. Kha lam kha chu sawi thui duah ngai lovin thil pawi zawk a thlen hmain kan inching fel thei a, a lawmawm e. Engpawh ni sela, Hetiang hi kan hun tawn mek a ni ta si a. Chuvang chuan kan duh emaw, duh lo emaw, buaina dangin min tlak buak zui leh hmain Thenkawn val rual ten Pangpui khua in pan a tul dawn ta a ni. Tun atanga tuk thum nia Pangpui khua in pan ang. Keini in kan pan chilh loh chuan engtik nia emaw kan khawtlang tan buaina an la rawn thlen leh dawn tho tho va. Chuvang chuan tunah ngei hian kan buaina hi kan ching fel tur a ni, a han ti zui leh lauh lauh va. Thenkawn tlangval te chu haw haw zui nghal hluah hluahin Pangpui khaw pan turin tumah in awl bik an tum loh hmel khawp mai. Chutah Lalsaibura bawk chuan Nichin khan Lalsai hranga kan han ti zauh a, tih palh liau liau a ni e. Khaile, tunah chuan engkim kan ching fel rih ah ngai ila. Tlangval thenkhat te khan heng pangpui tlangval te lu hi sa lamah va khai ro. An ruang pawh hi dai pawnah hnuk chhuak ula. A rim hriat phak lovah va theh thang ro u khai, a han tih zui leh takah chuan Thenkawn tlangval te chuan Lutvunga leh Thuamliana lu chu dai lamah liam puiin an ruang pawh chu an hnuk liam zui ta nghal a. Khawchhunga hun eng emaw chen a rawn chenchilh tawh tu, an khaw mi leh sa ang maia an lo ngaih hman te an nih vang te pawh a nia nge. Ral lu angin an lu pawh chu an ai lem lo dawn a nih hmel e. Thenkawn mipuite mahni in lam pana an ṭin darh sung sung lai chuan Zabuka chu a dinna ngaiah a ding tum hmak reng mai a. A ṭhiante pahnih ruahmanna thil a hre ve lo leh rilru kamki awm nuam lo ṭuna a han awm bik kha a lungawi lo thar viau te pawh a ni mahna. Hrangdaia'n, Zabuk, keini pawh kan ṭin ve dawn lo vem ni? a rawn ti dek dek chu. Rum zet mai a lo melhin, Hrangdum, hanga, engah nge thil awmzia te chu min hrilh ve mai lova? a lo ti bul nghut a. Chu veleh Dokhara chu rawn inrawlh vatin, Buka, keima thiam loh zawk tak te pawh a nia nge? A chip a chiara chinchang han inhrilh diak diakna hun kha a awm lova. A sar hu lai taka chinfel ngai chi a nih avangin Khatiang khan thil kan han ti mai a nia, min hrethiam dawn nia, Puithu fea a han tih chuan Zabuka chuan a hrethiam lo vek bik pawh a ni chuang hauh lo. Mahse a la lawm hlei thei chuang der lo va. Nang pawh kha lo tawng ziap zuap suh, i lu ah khan pawr chup khawp a kah che a nia ka duh ni, a lo ti leh hmak a. Dokhara leh Hrangdaia lah in Zabuka chutianga a han tawng chhan leh. A rilru chhuk thlek awm ang chu an hriat thiam pui vek a, huatah an la duh der si lo. Chutah Dokhara bawk chuan, Ti teh buk a, ram lamah ka chhungte zuk lam teh ang u. Nang i tel loh zawngin kan lung a rual leh pek nang mawle, tiin Zabuka chu a han kai lui a. Zabuka pawh chu la tang deuh ṭung mah se, Dokhara te rual chuan a kal ve ta a. Chulthlam an thlen hma kawng tluan chuan Zabuka chu a tawng tha duh mang der lo va, a lung a la awi kim zan lo va ni e. Thlam a lo awm Pi Lianbiki leh Thangmawi te chu zuk hruaiin in lam an pan zui leh nghal thuai a. Haw kawng lamah pawh chuan Zabuka chuan ngawi a la chuh tlat mai a. Hrangdaia chuan eng emaw ti taka Zabuka chu cho chhuah a ngai a ni tih hriain Kan zabu ka ren run pawh chu nga nge maw i ngawih reng le? Nang hi eng emaw tih hian i lung hi a no riau mai a, i mittui a lo tla leh reng tawh em ni? a han ti chu. Hrangdai a lo beisei lawk ang ngeiin Zabuka chu a rawn ter zui at mai a. A eng aiah nge maw ka han ṭah ngawt ang le? Nangni pahnih hi chu thi tlawn reng mah ula ka mittui far khat pawh ka seng lo vang. A bik takin nang ngat phei hi chu kang vara thing kang bang vui liam ila, chutiang chauh chuan ka ngai ang che. Khawiah le ka mittui ka seng nek lo vang e, a lo ti bak nghal hlur a. Hrangdaia lah in Zabuka cho chhuak tawk lek lek a thu chhak chhuah a thiam bawk si. Zabuka insum theih lohna lam leh a sawi chhunzawm duh zawng te lah chu a hre bel em em tawh mai si a. Zabuka pawh chuan ngawi a chuh lui zel thei tawh bik lo. Kawng tluan chuan an inhnial hi a ni ta ber a mai a. A kar lakah Dokhara a lo nui ve leh hak thin tih loh chu. Anni pahnih inhnial chuan kawng tluanin chawlh zai reng an rel si lo va. Midang tan han tawng chhuahna hun pawh a awm meuh lo chu a ni e. Thil engkim kal tluang pur leh a nih dan tur ni thlap thlap zel turin hring mite hi chuan kan beisei a, kan duh bawk thin. Mahse kan tum leh beisei ang ni hauh lova thil thleng rap rap te, rahbi han tleu deuh phat phat te hian hring nunah hian thil tam tak min zirtirin eng ang mi nge kan nih a, hring nun hmachhawn turin eng anga chak nge kan nih tih te pawh Heng harsatna leh kan duh ang ni lem lova thil lo thleng thin te hian min zirtir fo thin. Harsatna leh buaina te hi a cho thu ah zawng cho awm loh teh mah se, kan cho loh leh kan duh loh thil hian min nan chin chang a awm tho tho thin si a. Chuvang chuan harsatna leh manganna te pawh lo thleng se, a hmachhawn thei tura kan inpe a ngai a ni tih hria apiang ten An hma huna thil lo thleng tur an hmachhawn thiam thin a ni. Thenkawn khaw chhunga buaina leh harsatna lo thleng leh ta in a hrin chhuah loh theih lova Thenkawn val ten an chin fel a ngai leh ta miau mai si a. Chapchar aw len hun a lo thleng ta bawk nen. Lutvunga leh Thuamliana ten Thenkawn valte kut tuara an lu an chan atanga an i thumna tuk tuk thuan ei khamah chuan an khawdai lungdawh lam panin an chhuak ta zung zung mai le. Pangpui khua hi eng ang khua nge an nih a, pasal tha an ngaim. An tana buaina thlen thei khawpa lo tangkhawng thei an awm dawn nge dawn lo pawh hre hauh lovin chumi ni chuan Pangpui khaw tin zawnin Khawchhak lam hawiin an liam zui ta a. Zabuka te thian ho pawh lungrual tak a rawn inzui ve leh tawhin Pangpui khaw pan tur chuan kawt chhuah atangin khawchhak lam hawi chuan an chhuak zui ve ta a. Zabuka pawhin a mize ngai bawk kha pu leh tawhin kalkawngah te chuan ninawm khawpin a tawng zuah zuah reng a. A thiante leh a bul hnaia kalte tan pawh ninawm chan a chang lek lek tawh mai. Amah lah chuan miin an ning nge ning lo tih lam pawh a ngaihtuah lem lo va. A duang zawng zawng a sawi mial mial mai a. A thusawi lo ngaithlatu an awm leh awm loh lamin a tan awmzia a nei thui lem lo. A sawi duh ang ang chu a sawi mial mial tho mai a ni. Seliah khua leh Thenkawn khaw inkar kha ni thum tha zet kal a ni a, chuta tanga Pangpui khaw la pan tur an nih avangin a kalkawng pawh a thuiin Seliah khua atang hian Pangpui khua chu nikhat kal zet tura hla a la ni ve a. Thenkawn valte hian a lo ber a, an khaw inkarah ni thum zet chu an hmang ral dawn a nih hmel khawp mai. Ni tla van vuaia an kal hnu chuan luite kam hmun hul har laiah chuan an innghat ta a. Chulai hmunah chuan zan an riak dawn a ni. Khaw thim lutuk hmain changel buk chhe te te an han zar zung zung a. Hetih lai hian thenkhatin zanriah lo rel mekin mahni tih tur lam theuh tia an buai zui nak nak hnu chuan zanriah chu an bar zui ta a. A tuk a kawng thui tak la kal tur an nih avangin chumi zan pawh chuan tumah han bengchheng rei emaw han ti ti rei deuh emaw pawh awm lovin a tu zing vahṭianah chuan an tho chhuak leh a. Pangpui khaw lam pan chuan an chhuak zui leh ta a ni. Chutianga ngawpui chhunga ni thum zet an kal hnu chuan Pangpui khua pawh ral khat atang chuan a lang ta ut mai le. Val upa chhun vuara chuan, Kan hma a mi saw Pangpui khua chu a ni tawh e. Hmanhmawh vut vut hran a ngai tawh lem lo ve. An khaw mi leh sa te mitmei kan tawn fuh palh lohna turin Kan thawm te pawh dim tlang ta deuh ila a tha ange, han ti te tein Pangpui khaw lam chu an pan zui leh ta. Thenkawn val te pawhin hmanhmawh vut vut a ngai tawh lem lo tih an hriat hnu chuan an tha te chu thah zui vein dam dapin Pangpui khua chu an pan zui ta. Chhun lawna khaw in luh chhuah ngawt turin awl len hun lai a ni si a. Khaw chhungah mi an awm tam lai a ni dawn tih lah an hre lawk sa diam a. Hmanhmawh taka khaw chhung lam hnaih chilh nghal vut vut pawh chu an tum lem lo. Pangpui ho chu zan lamah khaw chhungah han lawi kim thep thawp se la. Chumi hun lai ngei chuan Pangpui khua chu luh chhuah an tum dawn a ni. Ni khawthlang lamah her bawi tawh mah se, nipui lai ngang a nih avangin khua a la lum uap chur a. Daia khiang leh thing dang chawr no chu karah chuan nipui thereng an hram chuai raih raih a. Chawhma lam atanga rawl tawp tawp a hram reng an nih avangin chawhnu lam ni han dul deuh ruih nena inhmeh zetin an hram pawh a dul raih tawh mai a ni. Chutih mek lai chuan khiang hnah chawr no kara a par hmasa in zu a chhuah tlantu sava te rual pawh an ri leh nak nak thin a. Ni a han dul tak deuh hnuah zawng khawthlang lam atanga thlifim rawn thaw chuan boruak uap deuh churh pawh chu a ti dai zui sawng sawng mai. Hetih mek lai hian Pangpui Lal Ngurlinga leh a upa te chu Lal inchhuat daiah chuan an thu awn duai hlawm a. Khawlum uap chur a tihzia awm beisei a, chawhma lama zupui tuitling an pum lama an nawr liam tam deuh tawh vang te pawh a ni mahna. An titi te chu a ring tha leng lawng tawh khawp mai. Lal Ngurlinga chuan, Kan pasal tha lut vunga leh Thuamliana te chuan eng tak va ang tawh ang mawle. Hei, a ni zawnga chhiar pawhin ni tam a liam ta reng mai. Kan tum anga engkim a kal tluang a nih chuan Thenkawn khua leh an chhuan em em Thenkawn pasal tha te ngei pawh an chanchin sawi zui tur awm lek lovin Pangpui val te tawnah an ral raih mai a niang chu tiin a han nui zui huk a. Haileng no hmangin zupui tuitling chu han tlak zui leh pawpin upa pakhat chuan, Lalpa kei zawng, ka ngaihtuahna hian a thleng phak ve lo nge ka hre lo va. Pasal tha lut vunga leh Thuamliana te khan Thenkawn khuaah chuan eng nge maw an va tih ber dawn le tia rawn zawtin Lalngurlinga chuan, Ehiau, Mi ak ruala la ak pha ve lo kan lo la awm che va ni maw? han tiin finga inti a ni tih hriat zet mai hian a han nui huah huah a. Chutah, Thenkawn pasal tha te thak hauh zia leh hriaman chelek thiam zia te, an hma a ding nih a chak awm loh zia te chu kan tlangval te tawngkam atang pawhin kan hre vek tawh a. Tin, Lusei tlangdung tluanah an chanchin hi an sawi cham chi bawk nen. Chutiang te a nih avang chuan fing takin ruahmanna ka siam zui ta a ni. Lutvunga leh Thuamliana khan. Thenkawn khua an va luh chilh ang a, chhung lam atangin kua an rawn hre vang a. An kaw hrevin vung a rawn chhuah hunah naupan laia sazu kua a tui kan birh ang khan Thenkawn khua chu kan birh chhuak nawlh tawh mai dawn alawm tiin a han nui zui leh huah huah. Pangpui upa te hian an lalpa ruahmanna hi mumal tak pawhin an lo la hre hlawm lo va. A upa te pawh rawn hran lem lova ruahmanna siama kal tlangpui mai kha a nih avangin upa ho pawhin an lalpa ruahmanna chu engmah an lo hriatpui lem lova lo ni. Chutia an lalpa ruahman dan kim chang an han hriat takah chuan an lalpa chu fing an ti tlang viau mai nghe nghe a. A chhung lam atanga Thenkawn khawchhiatna an thlen hmasa thei a nih ngat chuan Thenkawn khua chu an tan huphurh awm an ni bik dawn lo tih hrethiam pha vek an nih avangin an lalpa ruahmanna tha an tihzia leh an lalpa fing an tihzia chu an sawi zui nak nak hlawm a. An hriat lo erawh chu an lalpa ngaihtuahna ang leh ruahmanna chhuia hrethiam phak Thenkawn khua in pasal tha an kawl ve miau mai si a. Chu chuan an lalpa ruahmanna chu paih thla vekin tunah Pangpui daiah an rawn inchhawp hnai der tawh a ni tih phei chu an hre lo lehzual awm e. Thenkawn valte chuan Pangpui khua chu rawn hnaih zelin Niin khawthlang lam kawl kila hnaih chilh tawh viau tih ah chuan Pangpui khawmual mawng hmun rem chin chu rawn chuang kaiin Val upa chhun vawra ruahman angin chulai hmunah chuan an chawl zui ta duak a. Val upa chhun vawra chuan hetah hian kan chawl rih ang a, khua kan nghak thim dawn nia. Chumi hnuah Pangpui khua khi kan pan ang a, Chumi hma chuan Zabuka leh Hrangdaia khan khua han bih chiang hmasa te te ula a tha ang e. Mahse, han fimkhur hle ula. In thawm leh in hmel lo hmu a lo hria te an awm hlauh dah ang e, han tiin Zabuka te thian dun chuan Pangpui khaw lam chu an pan zui ta nghal a. Pangpui khua hi Tlang chhip rem der dawr tak mai a awm niin an khaw hmun hma a remin a zawl dup mai hian a hriat a. A tual lai te pawh naupang tual chaina atana nawm hmel deuh deuh zawl zau nuam ang reng fe fe a awm nual mai a. Tin, khaw lian ve tawk tak an ni bawk a. Thenkawn khaw inding ai erawh chuan an tlem deuh ngeiin a rinawm thung. Hetianga khaw hmun rem leh mual zawl zau dur ang chi reng reng hian that lohna pakhat a nei a. Hmelma te neiin inrun indo thu hla ah hetiang ang khaw hmun rem lutuk, lawi luhna tam si ang chi ho hi chu hmelma in khawi lam atangin nge an rawn bawh dawn tih a hriat thin si lo va. Kil tin atanga duh ang taka hmelma in tan an rawn khawh theih chuan kul chhunga awmte tan chet a harsa fo thin a ni. Chutiang chu a nih avangin Pangpui khaw tan pawh hian chu chu an buai ve na tho tur niin a lang. Chhim hmar, chhak leh thlangah khawi lam atang pawhin hmelma in rawn nawr se, a khan a remchang em em vek mai si a. Kulh kawngka lah chu chhim lam, hmar hawi leh chhak leh thlangah pakhat theuh a awm kual vek a. Kawngka tin veng vek tur pawhin Pangpui tlangval tang rual tur eng emaw zat chu kawngka ven tur tam lutuk chuan a pawt peng ngei ngei dawn a ni tih lah a chiang reng mai. Hrangdaia leh Zabuka'n duh tawka khaw chhung an bih hnu chuan an thiante awmna lam pan chuan an let zui ve leh ta a. Khawi lam atangin nge an bawh ang a, engtiangin nge chet an lak ang tih chu Val upa leh Dokhara'n thutawp an la siam ang chu. Zabuka leh Hrangdaia lo kir lehin thil awmzia kim taka an sawi hnu chuan Val upa Chhunvuara chuan, Khaile, Dokhar, nangin ruahmanna han siam rawh le, tiin Dokhara chu a han sawm a. Val upa te hmakhala ruahmanna siamtu nih fo mai chu Dokhara hian a chak lem lo na a. Val upa berin a hming lam meuha a han sawm tak si ah chuan duh loh ngawt theih ni bik hek lo le. Tichuan Dokhara pawh chu rawn ding chhuakin a khaw chhung bihtu ni lo mah ila Val upa berin min sawm a nih si chuan. ngawih tlat thu a awm si lo va le. Eng pawh ni se, Pangpui khua te hi an inring lo lai va thawn thut a, Zawlbuk va hup kher emaw kan tum lem lo niin a lang a. Chuvang chuan ti hian an khawmual hi kan zawh chho vang a, kulh kawngka kan bawhchhiat hnuah khaw chhungah kan lut zui ang. A nih nih kan ni zui tawh mai aniang chu, a han tih chuan Dokhara ruahmanna chu Thenkawn valte duh dan tak pawh a ni tih hriat tak mai hian an lu an lo bu nghat nghat mai hlawm a. Thenkawn valte rilru suk thlekah chuan duhin tum ni ngat se chuan khaw chhungah luh ruk a, Zawlbuk hup zui hmak pawh an thei mai thei e. Mahse khatianga a ruk a rala an khua rawn lut a, chhung lam atanga anmahni bei leh phiar rutu Pangpui khua chu inring leh inring, ngam leh ngam inpawmchilh rap rap mai chu an tum dan a ni a. Chutiang tur chuan chet chhuah pawh an tum tlang niin a lang ta e. Val upa Chhunvawra chuan, Ni e, kha kha kan duh dan ni tlangin a lang bawk a. Tunah hian kan kal ang a, Pangpui khua chu kan pan nghal ang. Khua kan chuan kai hun hunah kulh kawngka kan buang a, khaw chhung kan lut zui dawn nia tiin Dokhara ruahmanna chu a rawn nem nghet zui nghal a. Tichuan, Thenkawn tlangval te chu tho chhuak zui nghal suauin Pangpui khaw lam pan chuan an chhuak zui ta a. Thawm dim takin Pangpui khua chu an pan zel a, Pangpui khaw mi leh sa te lahin chutianga an khaw lam rawn pan tur hriam keng tlangval rual an awm a ni tih hre hek lo le. Khaw chhungah lungmuang taka khaw sain tiralṭitu leh ṭhawngtu dang awm ta lo chu an tlangval te pawh an ralmuang hle a ni tih hriat tak mai hian ralveng mumal pawh indah lo chuan Lengi run chuang kai turin an zai kal rut rut hlawm a. Hetih mek lai hian Thenkawn val rual te chuan Pangpui khawkulh chu rawn hnaih chilhin Tlakdeng kulh kawngka zawn daihnim zingah chuan an thu thim khup tawh mai hlawm a. Val upa chhun vuara thu hla ngaichang a Thenkawn val te an thut ngawih thup hnu chuan Val upa chhun vuara chuan Khaile han ti sapin kulh kawngka lam hawi chuan an tlan dawk nghal zawk zawk a. Awle, tikhan bung sawmnga leh pakuana chu a lo tawp leh ta a, bung sawmrukna in kan chhunzawm leh dawn nia.